ngai thatu te song song in zabain che bai le bek ule ole ton tum kan video chuan poi khoina rap thak taklam ni lovin khovelina lalfan lungai bertia ahmingan lo phasak princess charlie ne chanchin ngai num takmai kan ngai thla in kan thlir haule dona video te abula changa atop thlingin minlo thlir sakin minlo ngai thak sak le theu donia kumsang ni som pakhat julai ni khatle ni nia khan princess charlie ni le prince albert II chu princess palace of monaco ropui takin ani neya ani nei ni hi rampumin zalen taka anman theina turin rampuma chuan ni ni chunglai cholpuan ani hiala ye chuan princess charlie ni chuan chumini chuan designer lar takmai Giorgio Armani mo kor simple tak ma se changkang ru mmc chu ron ha in he in ne lompui tor hian mi pui tam tak palace kota chuan an pum khoma kothera te chuan mi pui khatmu popin lompui na awanga lim out thomna chu a chol me olo prince alberta no pui ni na man pui tor hian khovel mun sang sanga milar le lal te po chu ron fon khom bokin a hmuna mai ni lo tv atanga he in ne na chimpo hi mi tam tak an omboka chutian chuan he ni a hian monaco ram mi pui te chu an hlimin tuma anin khaplo ba ka annal fonu thar ni mai tur princess charlie ni lompui na le mau nei tu prince albert min chu ari ol lo bok ani amai ro chu camera chuan chulai hmuna chetla le in nei na hun ser an man la ya mi pui chetla song song chu moi taka lo la in chuta chuan monaco lel fanu thar princess charlie nin voi enga mosat ami tui a shulai chu camera chuan alola fo hlau maya chumi wang chuan voi le khata chu thalak te chuan mi pui ngei ben chu a hlo ngalin engwanga annal fanu thar chu apasal nei nia lungchetaka chapngi ani ti le in nei na chuan thil fel lo aw mem ni ti te chu an zona nei masak ber alo ni ta a in chung thalaka wang chuan mi pui lam la chuan diklo tak taka thu an than ti rawangin annal fa pa no pui ni na chu zona chan sen ro lovin azui ngal kan ti thei ome ti chuan he thil thlenga thuthang pakhat mi pui te puina thudik ni nge ya an rin tak chu princess charlie ni khan apasal nei ma khan voi thum lai mai monaco ram hi aruka chhosan atum to thoni a ma se an dan tla thule chu inei na chu ti hlot linge nge tura mi sang sang hne na janga thlemna ato thode chu adar chakle maya chumi wang chuan he thuthang hi thudik ani chuan engthil nge princess charlie ni chunga hian thlengta angle he inei na hi adu thlan ani lovin ti luina zok nge engboina nge annal fana chunga hian thleng I han thler zel don ti ang ti chuan he thuthanga wang hian mi puide chuan an rin dan sang sang de chu media lama ron pong chhuakin chuta chuan princess charlie ni le prince albert te inkar he mangai na dik tak ani lo thule he inei na phena hian nal chung kwatina an choi chwa do mi alo thil ze bruk an nei anga chuan an ngai ta mi a chu thuruk in thup chu engchiange ani ti sha tumin lal chung kwa de chu mi pui lam chuan an ngai ben na sak pha he bok ani charlin lainet uistoki hi january ni somthi panga kumsang khazakwa sumsari pariata khan bulawei wo rhodesia tuna zimbabwe tia ahmingan thlak ta ka hian lo pianga apa hi maikalani in anu hi lainet uistoki ani boka ti chuan an chung kwa hi chung ko pa ngai ve mai ni in khotlanga po chan bo ro pui tak ani shannawa tin princess charlie ni pa michael hian sel manager na thokmekin anu laini ti hi tuichen zirtir tu ani boka lalthi sen nen phei chuan an chung kwa hian inzomna an nei mi alo ba ka nu berle pa ber rim taka an tho chwa somle pai hmang chuan an chung kwa chu anin tung nong be sham shama in an fano charlie ni po hi anau panlai tang renga thoile zezoi oi tak mai ni in tuichen angai na em ema anu tuichen zirtir tu alo ni bok nen atan chuan tui chu a thian thatak akho harapianga nem thin tu angmai ani boka ti chuan kumsom pahni mi ani hian south africa pemin hetan omhnuwa hian tuichen lambok chu atoi pui ber alani a anuam ti em tuichen hmang chuan mi engemaw tak ni tum chuan ainzir chhoto zela reilote ya mi bi kan ina chu ron lang chuak tak ngalin south africa a tui hleu thiam ber pol alo ni ta ani ti chuan in elna sang sanga te chuan tel chhobe ta zelin loman te po ala tanwala kumsang ni kuma Sydney Olympics a khan anram IOA tui hleu in ti sia ka tilin heta hian khovelin ahming an shiat lar phata a
ti chuan chu tianga ado thu sam ati puitlin ta ka bang chuan a hlimin ai sang zok thlen ngei tum hian ein sorbing hle boka ma se heti lai hian princess Charlene hian nakin loka lalram pakhata lalfano ani ang ti hi alaring bi komlave ti chuan kumsang ni kuma vek khan swimming event Monaco aneya princess Charlene po hi kalvelin heta hian nakina apasal ani mai tur Prince Albert chu mai chana mu in anvoi khat in hmuna anina ang hian melsia satliang main anin bia annuwa Prince Albert an komna po anvoi khat in tona chu anin hmangai na intran ani lo thole annuwa anin hmole atang chawa an pahnia induna a om tho asoi hel nge ani ti chuan kumsang ni paruka Winter Olympics atang khan Princess Charlene le Prince Albert te chu awan tlang hmuwa wal out takin anin ngai son tho an pho chhakta a French journalist lartak Philip Dello machuan Princess Charlene Prince Albert ko chu bon lo lai ani lo thole akyanga chuan a hlim hmel he thote asoya tin an pahnih chuan akha toka infop zelzewin an pahnih hmela chuan anin hmangai zia a hmu thei thole an pahnih indona te chu mi puihma po an thup zo lo thote asoi boka ti chuan heta athu soi hi adik ngei ni ti an pahnih thalak le video atangin a hria thei nge ani Prince Albert II hi Princess Palace of Monaco a March ni som pali kumsang khazakwa sumnga paryata khan lo pianga Prince Rainier le Princess Grace te fapahnin ani in Amherst College Political Science azira zirnalama po hian adwai lovin atleiro lai po hian Winter Olympic Finals a bobsled in ilna atel vek nge a ma se he in fiam na hi kumsang ni pahnia khan ani na ne na ain rem lo ema wangin a cho san leta a ti chuan Albert hi apa damna owangin Mars thla kumsang ni panga khan anram shoi to ni mai turata na ruat ni in chuni na poimo tak mai a chel hnu kar khatle ka chuan apa cho wanwai thlak takin a boral zoi tamaya ti chuan dan ang takle an chung ko in thla chon zel dan angin anram lal cho alo ni chhota ani chutia anram shoi to lal fapa ani tera tang chuan Prince Albert ta chuan environmentalism lam cho lo chil chawin a tho hlok hle maya chunga chuan tuifin ria thum hal tu pola le kovel boruak in thlak dang lam zel na a mi tangkai tak pola te chuan atel ta boka tin kumsang ni paruka khan Prince Albert II of Monaco Foundation dinin he pol hi direct a sum tho khome to le he tiang lam kai hnoi ecological hum hal ani theina turata na so so tu te omna tura pol din ni in mi poilama tanga thlopna po adong thaim ema kumsang ni soma khan Prince Albert thilne hlu zong cho mi thiam tina an chu dan chuan US dollar tluk le ding on khatlai mai heti hunlai hian nei anga chhut ani a tin Monaco a entertainment lian tak tak tele casino ta cho a hnoi a hian engamazat en kollai ani bok ani ti chuan Prince Albert hi pafel tak zaom tak le khathiam tak mai ani a aram mi puite a hmangain am awang hian Monaco rampo in masonara bipoimo tak tak mai an kai fowa tona anopui ni lai mek Princess Charlene nen hian kumsom hnia in thlawin ani nena anin ton ma po hian me chelama po lalfa pa hi adwai lo hle ni na lang me che chelo tak tak ta chu ko pol ta chenin no puilam ero chu angai to har ta dewa chutian chuan no pui po nei lo chuan fa pathi nein pano Jasim Grace Grimaldi le papa Alexander ko sate chu me che sang laka afati ani a te chuan afati nen hian anin kar hi atha hleya ngai ni in ton thleng hian me chedang laka afati nena boina an nei opo hi hriat ani lo boka ma se afati le anin kar tak tak ero cho hriat tur tam lo hle thung te chuan kan seita kang khan atlang walai po a me chemi tak Prince Albert hian me chemi je hi a rhechiang emema eng ang mi nge enge an du zong ti thleng hian awei khat mona zu hre thei mole te chuan Princess Charlene nena anin ngai zon lai po hian a zei thin ema Princess Charlene ang sakna le adot na te so ban tlang hmuwa po thup atum ngai lem lova hetia milang tlang le panel om tak ani na hian Princess Charlene thinlung po so ati tuiral chiang ta hle maya hetia ban tlang hmuwa wall out taka anin soi hnu loka hian mi puilam po chuan lal chung ko laka tang hian chanchen thar lom om tak cho hria thun an ngak hlel hle bok ani te chuan an do thu sam angein kumsang ni som chun tha aloin her chho chuan Prince Albert le
Princess Charlene te chu anin hual ani ti puan sar alo ni ta a Prince Albert hian Princess Charlene chu diamond zungbun man to tak chu pek pa in anu pui ni tur chuan asom hala chuta Princess Charlene po chuan a hmanga em ina nupui asom na chu lo hnol phalbi khawlovin a pasal ni mai tur chuan alo pom ve tak ngal ani ti chuan Prince Albert hian ngai zong lo nei nual to ma se anu pui tur ero chu a thlang uluk le ni in alanga heta anu pui Princess Charlene po hi lalthi sin kai ni lo ma se alung dum tu ber ni in anin kara lel tha ani lo awang hian boina po om ngai mi ulova tin Prince Albert no Princess Grace mit po hi Princess Charlene hian atlung zawin Princess Charlene hi lalthi sin kai ni lo ma se mi satli mai ani bik lova rampum huwa pa larve hat thei mi bik ani na awang hian da niam chi chu ani bik chong lova ma se Prince Albert ani na anin nei ma ho tang hian Princess Charlene hian har san le chawna chu ama chhona sa emema anon chu in thlak thutin ama a alo pal zam mai thin le chu azer chen fe te alo ngai to a tin mi puite mitla chu ama chuan photo thupin anlal phone ni mai to chu eng ang mi nge ani chu an bel chiang ta hloma chumi wang chuan a khoi lo chhuana media tina an bo reng zel bok wangin atan chuan boile khata in siam rem mai chu thil har satak ani bok ani te chuan amma chuan in fiam na lam angai na in angai nat ber tui chunga do to ka han chen kwal bel te chu nuam la ti bia ma se lal fa pa no puini mai tur ani to awang chuan adu anga zalen puin anuam ti ber chu ati hlei thei to mi ulava telpo engine ve lo na event lian tak taka te chuan tel zelin chunga chuan a pasal ni mai tur Prince Albert chu a toi om da china te chuan kumsang ni som pakhat July tha chu lo in her chhuakin adam chunga a theiknil to ngai lo tur ni puimo em a pasal ni chu alo thleng ta a ma se chumi ni a chuan mi puite be se lo dan dewa Princess Charlene chu ron che in he ani nei ni a hian voi engemaw zat ami tui tlalai le in thuptum taka ami tui a hrulai de chu mi puilam chuan an lo hmu mai ho lova tin anin nei ma po hian voi thum lai mai Monaco ram chu chosan atum thu thuthang la chu adar chak bok nen enge Princess Charlene nuna chuan thuruk omang le te chu mi puiten anin rin siak ta loi loya chunga chuan Princess Charlene hian a pasal nei ma se ani nei na to ti felvek ani hnuwa khan Prince Albert thuruk a hrechuak tamai anga ngai polpo an oma ma se enge thudik tak ti ero chu to te ma chuan an hrechuang lo ani amai ro chu in nei na ro pui tak chu ti boi tu dang omlem lo chuan tluang taka manzo anita a Princess Charlene po chu dan ang takin lal fanu atana lomlo ani mai ba ka kathelika in let zuin ani ne na boruak vela zona tam tak adon chu ani ne no hian a chang ta a chuta chuan a pasal ne ni chu atana hunhlim om tak ani awanga aloma wanga abianga mitui alwan ngei thole thuthang diklo tak tak le ami malnun hun thol po ni lawa media tina anti boirenga wanga a thoi pek lutuk in sum zo lavina a pasal ne nia a ta tak tho soya heiba ka hian ani ne na hun ser an man zo khan Princess Charlene chuan a taplai khovelina an hmu vika wanga a zak lutuk chu in nei na a ta aina sa a hnuwa a ta tho chu nui chungin ama kom tu te ma chuan a soita bok ani te chuan Princess Charlene chu aum na hmuna pianga mi mit la tu ber chu alo ni chhawta zela a chan chu a hmel a chuan hlim hmel ai ma in lungai hmel a put reng thin wang ni in a thalak tam zo ka te phe chuan Princess Charlene hi anui lai hmu to chu au meu lawa chumi ne wan chuan mi te chuan khowela lal fanu lungai ber ti in a hming chu an bo sakta ani ome tin heiba ka hian mi nga event tur tak thil anuna hian ron thleng le in chu anin hwal na zongbon emo anin ne zongbon emo chu Princess Charlene hian abun ngai lo wang ani a khatia Prince Albert ani na anin nei hlim kha chuan midangin an hmulawang ti hlau om zia sang hian Princess Charlene chuan anin hwal na zongbon le anin nei zongbon de chu mi pui hmu thei turin alangsar thei ang ber hian alekwa thina amai ro chu kumsang ni som pasari hnulama ero ani nei zongbon abun lai chu hmu tur awang to hle maya chu mi pui te zo na chu ron ti tam chhawle in an no pa chu an boruak a thelo hle tura ngain in chen angin langlo ma se Princess Charlene chuan zongbon abun to lo na atang re hot po khan an no pa boruak chu a thliar thiam thei roye an ti boka ma se hetia an no pa chanchin an zel din loi lai hian
kumsang ni som pakwa a Monaco National Day a ero Princess Charlie ni chuan ani ne zong pon chu ron bun chuak le in chu chuan mi pui ngai dan po chu asuk sak chiang ta hle maya chumi ni wan chuan anno pa bo ruak thatlo po hi lal in lama tanga thu chuak awm ngai lo awangin mi pui lam tan po rin da nei thiam chu a har le bok ani te chuan kumsang ni som pani December ni soma khan Princess Charlie ni chuan Monaco lal tho thleng lo tu tor a hring ta a phir do tak mi pale mi cheron nein an fano hi Gabriela ni in phir piang a hiana upasok ani a anau pansok hi mi pa je kani in apa lal tho thleng lo tu tura ngai ani a chatirwal chuan na pui nei lawa a fati pahni Jasimile Alexander atekha lo nei to ma se lal chung ko in lo chu na tor thel engma chu an hminga hian alang lem lo buka achan chu heng a fati nu nen hian dan anga in nei chena an nei lo wang ni in Princess Charlie ni fati chau hian lal anni awanga chanbo tha chu an chang thei don ani te chuan kumaliama Princess Charlie ni na zongbun abun khata wanga thuthang ala omreng lai po chuan lal anni na anga anno pa ina ti tur an yang ang te chu thataka la hlen chok ringin anna cheng don reng boka amai ro chu lal fanon ina chu achang chuan Princess Charlie ni tan chuan phorit atlingin he ani na awang hian thian tharin ngam ani to lo ba ka lal in chunga te chuan ko har taka hun mang thinin mal ngoi in ain sia chu mai ba ka South Africa atanga Monaco a pem thu chu atana thil har sa tak ni in siam rem tor po hian hun adu hle maya anrama akho sakdan le an nam ti dan phong ain an lo lu to ka wang te hian Monaco mi ten an en shanga te chuan ngai thinin Monaco mi le sa chu thinlung taka po har sa at ema in South Africa rama chengti mi za then khat anonina alo thanlen pui to te chu Monaco mi te tan chuan achang chuan hnoksak ani thin thu te asoi chwa khel bok ani te chuan Princess Charlie ni an komna pakhada chuan engwanga thlaka nui ngai lo nge ani ti chu an zota a ta chuan Princess Charlie ni chuan nui harsa ati thole anon tak tak an shat pui lo tho in an zo na chu achanga heiba ka hian Princess Charlie ni chuan South Africa a thian tile achung da chu angai thin ema chu chuan om nuam tak po a om tir theilo thole lungle na chuan cha taka atom thin thu te asoi bok ani te chuan heti lai mek hian anon te she om zol tur hian mi pakhat aron lang le ta a chu Prince Albert bial na hlui Nicole Kose Prince Albert fapano ani a ani hian Princess Charlie ni chu aron ti boina sa thinin aram mi puite ma a mal pho taka alan theina tur hian Nicole ni chuan Princess Charlie ni chu do tin jengin ati mal pho na sa thei hle maya tin Nicole hian afapa Alexander chuan lal fapa ani awanga chanwo ani ve ngei theina tur hian ma alan se mem boka ma se heng ahmalak na te hi a hlo tlenglem lo thung chumi wan chuan afapa ina din mun tha alo ator song song cho sak tu anga angai Princess Charlie ni chu zakle mal pho taka siam chu pui ati lo phata a tum khat phei chu athu soya wang hian Monaco rami puiden annal fano Princess Charlie ni chu an mu kholo pha hle mana chuta Nicole thu seidana chuan afapa tlo tura lal ina akal chumin Princess Charlie ni chuan afapa chu na thokho omna pindana om tir thole modbu tha po apek phallo thote sen noshon sol tak angte chuan tho chu a than tir tawak maya chu athu the dar awang chuan Princess Charlie ni po hian na sataka torin arel rolam thlengin damlo na ani phata a fa phir a shin hnu apo khan Princess Charlie ni mena chuan limhmel motor chu alawangin anuna hian engemo har sanalian tak nei ang mein bantlang mo chuan ainlan ta thin ani heiba ka hian komsang ni pahni kuma khan Princess Charlie ni chuan ani na nen po a inrem lo tak mai hairstyle chu ron pule in chuta chuan asam bek chan velam zong chu anor kol vek maya chu chuan anuna har sana ato na sajia atilang chang hle anga mi puite chuan lo nga yen hetia ani na nen po a in person hairstyle nei tur hian enghar sana che angelal fano hian ato ti chu arami puite mai ni lo kovel rampum pui chuan anin rin siak ta lui mai ani te chuan kumsang ni somni pakhat mei thla khan South Africa ni som cham turin azina ma se heta hian be se lo tak main Princess Charlie ni chu damlo na ina atlak bok awangin ahuna tak Monaco chuan akir thei ta bok lo ne
South Africa chuan thlasom lai mai a cham chui ta a heta hian Princess Charlie ni le Prince Albert te chu in chen anga thuthang dik lo tak ron om zuin chuta chuan Prince Albert chuan contract assign thole anupui chu dollar million som apek thuthang aron om le ta a chu Princess Charlie ni South Africa a om reng chan ni in adam lo na chu anmol phona thupa chuan lam mai ani thu chu an sei te boka ma se chung thuthang te chu lal chung ko zomna ti borbang thei thil ani awangin Prince Albert chuan wantlang hria ta thu aron nei ve ngal thoya chuta chuan anupui chuan chisel na konga har satna ato thole anrama a hroi kele ngei tur thote ron sein anuna mi poimo tak ani thole Monaco ramtana mi poimo tak ani thote ron sein anupui thlawang le an chung ko thlawang chu hoi sem tak hian aron hau ve tak ni a amai ro chu mi puite chuan an lal fano chu dam lo poni se engi anatna engi a hrisel na din hmun ti de chu an hria tu awangin lal chung ko chuan tho engi motal an monu chungchanga chuan ron chak chuak ngei se an du thote an soile ta a de chuan Prince Albert bok chuan anin karawanga thuthang diklo atam chiate chung de chu eng ang thunge po a hriat vek lo thote le anupui chuan covid emo cancer emo po a ve lo thote ron sein plastic surgery te po ati lo thote asoya ma se a hrisel na din hmun ero chu an hniam hle thu a soi thung heiba khi Prince Albert hian anupui dam lo na wak beta hian tongkam dang po a chak chuak ta lo ani te chuan a hmel hmu hlan an nga hlel em Princess Charlie ne chu November thlakum sang ni somni pakhata khan Monaco a chuan aron kile ta a ma se heta hian ne rei po cham na vin in enkol na dong chhun som tor chuan Switzerland nam apan le ta a Prince Albert a chuan an chung ka thuthang dik lo tak tak awanga anupina ator na sajia thotile a hrisel na din hmun po ina ngai au har to sia ta chu ron soin anupui chuan ataksa le rilrolam thlenga ator thote asoya in mi puite hne na chuan thubel chian dol lo anupui rilrutina theitur ang zonga tongkam chak chuak to lo sham torin mi puite chu angin hel bok ani ome de chuan Switzerland na Princess Charlie in enkol na adon hno hian mu thein ataksa po chu adang lama amma ai ma in a hrisel to zok ani ti po chu hria theini in lalfanu ani na anga ati tur ang te po chu thatakin a hlen chhobe ta zela khatila ya England lal Queen Elizabeth aboral na po khan avuin in khoma vein lanin chuta chuan a chung kwale ramta na ain ti chak zel tur thole ma ason zel tur thomi puite ma chuan asoi ve ta boka te chuan heng thil a thlen hnu loka hian Princess Charlie ni nu le pa te chuan an fanu hrisel na din hmun an ngei to ema wangin South Africa atangin Monaco a chuan anon pe beta a heta tang hian anu ta te po in an farnu chu kong engkima an ron toy om thain achung te hneya om to awang hian Princess Charlie ni na malngoi ngoi le khohar taka anon a man thina po chu zoi zoi na kyang ta a chutiang chuan Princess Charlie ni po chuan ngai chu ron o chhotan le mekin thil dang song song ai chuan achung kwale alal ram chu ada poimo ma sabira chu chuan anuna po hlimna tam tak ron pe in enkol na ladong reng ma se amma ang em kha chuan wantlang hmuwa inlan lo phana na manglovin anuna ni tina chawna omde chu hoi sen takin ahma chon ta thina tin apasal Prince Albert aniana anin kar po kha ron tha chhauzelin khoi elo an kalna hmuna po an lein toy om thale boka chu mai ni lovin Prince Albert po hian anupui chu ahmangai zele angai sak zia chu wantlang hmuwa po hian thu bautum lovin atilang mia mi azela chu chuan arami puite laka anupui chu atilang saumin anche dan china wang hian anin kara tha ani ti chu anem hit ta hlebok ani amai ro chu Prince Albert bial no hlui ni koli ero chuan Princess Charlie ni damlo thola khan tongkam dom lo tak mai lo chak chuak lein chuta chuan Princess Charlie ni chunga chuan engpo thlengse pui ati lo thole achunga thil thleng mek chu a phu tok ani thote lo soin atongkam atang chuan Princess Charlie ni chu a hnoi chhe ba ka a hmu se thlebok ani ole khati song kha ton tuma kan ngai thla khole the chu alo ni le ta a mi chanchin hi belchiang manglawa soinuam kan ti em awang hian an chanchin kan soyate hian har satna namen lo an to pha the ni ti shain kan tong kam choka te hian film khorle ila midang te tan mal somna ni theu itum zel ti ang o